mitin tana hriat tur pawimawh nula tlangval kawppui nei tawh nu le pa ni tawh tan te pawh hriat tur pawimawh em em mi hrang hrangin an mahni lo tawn tawh atanga harsatna an tawh chumi sutkian sangna turah silal din thara salem veng aizawl in a ziak chu kan han dah le a kan thupui hi a pawimawh em awangin mi zawng zawng in ngai thla thei se kan duh sak hle a chu awangin viewer 10 video link hi min lo share dar sak zel turin kan ngen chu ani tun tum kan video hi episode lina ani a chhun zawm zel tur ani zawna sawmpangana imo kapu chas kania ka thianu in min ti pui vek ania January thla atang khan ania ka thianu chuan alo ngai zawng ve le sia anina alo len chila min vo reng bok sia karil ru ha lutuk karil ru ha na ber chu ka thianu hian ati boina salituka a len chil reng bok sia SMS hian min vo reng boka a thiana chu min ngai to lo phot chu nia ma se thian te tiang hian an om tir ngai kalo ring lowa voi khatma kala haule ve lowa ma se he mi pa hi hetiang mai chuan ka then phal to bik si lo min pui theim le chana har satna lian tak i lo nei reng ti kan hriatin kan khongai hle mai che i thiannu chunge i bial pa chunge nangma thiam lo ber pawh chu hriat a har hle mai rilru intiha ma thei lutuk hi kan rilru intiha ni ngai zawng mu zawng ang lo ang hrima mu chuna utok tur von an soyang maya hau bur mai hi in tum thei lutuka nupui pasal nei ma a min rin om lo san zong zung tu te le lamin hoi san tu te hi chu kum tuang par dun tura thu kan thun ma an rin tlak lo na kan ra chok fo thini a poi lo te mai nia ru ti ha lo ram ro tuna khan i ril ru chuan phubalak chak na i nei mai thei me cheril lu ne min nia kan ra thiam luk che ma se na kina i ril ru tina tur alani mel tho sia adam zong le eng zong in thil thlir thiam ram la thalai kan ni chuan kan that lai chen thei lo tura kan ril ru ti ha tu hi chu tlan bo san dai jelila thaber chu setanan min ti boya tumna le kan that lai chen thei lo tura min beina alo ni reng bok se ni then phal to lo ti turin enge in ti man mangai na kong chuk chho zo turin tuna hei mei thla chau alania kong tam takin lama ba ka tuna tanga boina in nei ani se chuan then phal mai la chu ka du pui jok che a hrim in mei chia in mi pa pakhatin chu ta chu tlom tlau hi lo mo thian du nin la ni le nga la mi pa zokin mei chia chu kan in chu jok thina nia thianu chu i he loin pe pot mai te adang a mu zo lo ani nge a vawa a ron vo thin le nga phei che chuan i thianu chu lom takin pek tum mai ro tinguna china chuan thian ten a fel an ti wang ringotin ngai zawng nei to chung che i thian ten bialzai pol member ania Sunday school zete tu nia ko ran thalai por foi tu nia te pawh an ti mai thei ma se ngai zawng atan an tlak lo ka ti na ni lovin film kur hleng che a thabera chuan i pasal tur chu soilowa lo da taila i bial pa tur mai pawh ni se nang mai ni hriat chian tuka thutluk na rin om i siam na tur thil dang om lo ngai zawng i nei ma in ngai zawng atana du deuh chu thiana sian tum phot ro ngai zawng mai pawh hi kan film kur tok lo chuan tun laia mi pat me chian na kan in hip na asang to sia kan in veng zo lo mai ang ti lo om chu soilowa lo da le taila i ngai zawng awang khan mi ten khi ta an da thei chia
khu ta an dah thei bawk che tih tlereng ang che zawna sawm paruk na tunah hian kum sawm paruk ka ni a a voi khatna tan chhas ka nei ve a min hmangai tak tak chuan ka hre ve tho a mahse a thik thu a che over a please help me chana duai chuan ngai zawng e nei mama ain ka hria eng pawh ni se i lo nei ve tin tang tawh ani si chuan nakin zela tan pawh i tangkai pi ngei tur ka be sei hmangai na tak tak ka hria thiam hma chuan ngai zawn hi la serious lu tuk lo turin ka cha du che kan harsan hi kan ngai zawng te awang ani deuh ber thina keimah wanga harsan a thleng chu kan in zawt awm der si lo a counseling ngai lo zawk te hi kan hril leh hrap thin thei chu ni se harsan a thlen tu zawk hi counseling wa phe thei ila tha tur ani a kan zawn a tlang pui chu harsan a siam tu laka lo in ven dan emaw harsan atanga ka lo in rem dan tur hi ani a chu pawh chu counseling chhunga a leng vek thona a mahse hei hi chu a indirect deuh hlek awangin a hlawk tur angin a hlawk lo mai thei ani thik thu che ho hi chu hrilfin an har khawp ani ani lo pawh ni hian ani tih chiah si lo hian ti ang reng loi si hian ngei awm tawk lek a awm hi an thiam em em mai le ngala thik thu che tan hi chuan khawvel hi a zim bik an ti pawh hi a dik ang reng pian thin tun lai a phei chuan in ngai zawng em em lo pawh hi ngai zawng tana mit ti kham tawk lek a awm na tur hi a tam khawp a mizo hmeichhia leh mipa chu kan in nel hlawm em em a in ngai zawng ta emawti mai turin khawlai a pawh kan theihna tam tak a awm ani eng pawh ni se a thik thu chiat awang ringawtin a hmangai che tihna ni lo nia a hmangai che awangin a thik thu a che tur ani lo tihna pawh ani khiar lo a duh em awang chen a thik thu a che thei thona a ngai zawng ini wa ringot pawh khan a thik thu a lo che thei thik thu chiat chung chang hi sawi dawn chuan sawi tur a tam hle a mi zawng zawng hian thik thu hi chu kan nei vek a mahse kan thik thu chiat na erawh a inang lo thin i ngai zawng thik thu chiat na hi vati reh sak thei ani ngot lo in ngai zawn kawngah emaw hmangai na kawngah a piang ve hrim hrim ani thei relationship ah chuan a pawimawh ber zawk chu mihring duh zawng inang lo huat inang lo tha tih zawng inang lo ngaina zawng inang lo deuh vek kan ni awang hian kan in an lo na a in an tumai chuan kan in an lo na a in hriat thiam na nei hi a ngai fo ani ka sawi tum tak zawk chu hei hi ani a in pahnih in zir turin nei ve ve a pakhat a thik thu chia pakhat thik thu chia ngai thei mi a lo ani a chumi ani chuan thik thu chia chuan a ngai zawng duh lo zawng tak thik thu chia chu amah a awm ani tih hriat in thei tawpa in sum tumin a kawp pui tih lungawi a tum tur ani a thik thu che thei ngai lo ve thung chuan a kawp pui thik thu che hlituk thin chu hre thiamin a thin rim lo nan emaw midang te leka a kawp pui thik tur awm lovin a fim khur hram hram tur ani eng tikawng ma in kan duh ang tak hi kan hmu dawn lo a kan duh lo leh huat em em nung chang nei pawh kan tawng tut thei tih hriat tur ani a in hriat thiam tawn na lo chuan khawvelah hian hmangai na a par chhuak thei lo Billy Graham a nupui chuan nupa nun hlim tak chu in ngaidam tawn na atang chau lo chuan a nei thei lo a tiang khan in ngai zawn na a mai pawh hlim taka bialnu bialpa te nena hun hmang tur chuan in ngaidam tawn na leh in hriat thiam tawn na nei a ngai thin ani eng pawh ni se i ngai zawng thik thu chiat na a thalam zawngin ngai tawh tum chin te a har viau mai thei mahse positive thinking nei hi a sawt khawp mai thil pakhat ka chang che aw i ngai zawng thik thu chiat awanga i zir lai emaw i rawngbawlh lai emaw a chiat chuan thlau tlanga lang che thil zawng zawng in ngai zawn a pawtelin a tha lo zawng a kan hman chuan i he loin tlanbuhsan hi a tha ber a taw berah chuan i kal zel na turah pathian duh dana ngai zawng nei tlat turin kan cha a che chutianga i nun i hman thei chuan i lak zual anga i upa telh tel anga i confit telh tel mai ang
hmeichhia ni chuan mipa te an ei hlut na chung changah mak an pe sang ngawt ang che a rukin ngai zawng nei hi a pui em em lo mahse pathian duh dan ani lo chuan a pui thung ani tih hriatreng ang che zawhna sawm pasarih na i ṭanpuina ka mamawh hle mai tunah hian nula kum sawmhnih pahnih mi ka ni a hmangaih ka tawng viah ko hran mi ani a ki a in kum thumin a naupanga mahse a chezia leh tawngkam chu ki a in a puitling zawk a ngai zawng hmasa ber ka ni a mahse kar khatah voi khat te min bia SMS phei chuan min thon ngai lo ke pawhin eng tinmah ka ti lo ve tapa en tin nge kan inkar hi kan chin fel ang kala duh ve tho bawk si a chana tunlai hi chuan phone hi a hlu tawh ngot mai ngai zawng te nena kan in hmuh ngai lo pawhin phone talin chanchin kan in hrilh thei thin a a that viau rualin kawng lehlam a thlir chuan hmansual a awl hle thung mahse SMS leh phone call rungha te chu in ngana tlak ting hian a lang lo a lo bawi chiam chiam pawh hi a ṭul em em in ka hre lo in hmu ro in biau la hun rem chang ruat ula in inkar sawi dun tum lo ral atanga bawina chin fel tum leh thian te nena in hnem nana sawi leh fo thin hian awm zia awm lo in pahnih inkar boruak neitu chu nangmah ni in ni a agreement in siam a ngai lawm i harsana chu harsana thlentu che thinlungah a awm a tumaiin an va chawi sak lu lu lawng che thian te kal tlang emaw keimah kal tlang hian i bialpa nena in inkar hi kawng tam tak chu kan sawi kuak sak thei mai thei che mahse a tlo ho lawng in pahnih a in thut duna in sawi duna in chin fel dun tluka ṭha leh tlo tur awm lo SMS in thon lo awanga harsana mai mai te chu midang te harsana chin fel turai chuan a tam lo zawk a in van nei khawp mai a ranglamah che ti tum dawn nia hmeichhia ni mala upa zawk ka ni a i chen masak a pawina awm chuang haup lo ania i bialpa chu a puitling reuh pianah ko hran mi ani phei chuan i van nei khawp ang in hmangaih ani phei chuan khawia nge i tluk luh puina tur te kha ngai tuala a fel viau phei chuan fel taka in khawm duh hle angin langla a ril duh i hne zawk viau mai thei bawk thil pakhat ka hrelang che tunah i ngai zawngah leh ngai zawng dang hmangaih tak pawh i la nei thei a kan ngai zawng te hi kan duh taka kan hmangaih ani chuan pathian hnenah lo khawia mah tluk luh puina tur reng reng a awm lo pathian thil te lo chu kan tuipui tur ani bawk hek lo ngai zawng te nena lim tak leh in hmangaih taka kan awm dun thei nan engkemah pathian thu ang zelin kan ti fo tur ani pathian thu a leng lo ani chuan a aia hlawm hi in ngai zawna ah in neina ah nupa ah chhungkua te hian a awm reng reng lo pathian thu aia kan ngai zawng te kan dah pawimawh masak fo wangin chu hmangaih na chu a chuai leh mai thin zawk ani tih hi hriat reng a pawimawh khawp mai zawhna sawm pariatna tlangval kum sawmhnih ka ni a hmangaih deuh ka ni a mahse bialpa neiin ka hrisi ka zawh chuan ka mamawh lo tih min chang bawk si ka bem tawp ngam bawk sia lo entin nge a thinlung ka hne thei ang khawngaiin min pui hram te u chana mi rilru hne thiam deuh mai an awm laiin thenkhat tan thil har tak ani i duh em awang khan i hmangaih niin inhria a ro pui a tawngkam thiam takin i hmangaih thu kha va hrilh sak chela a lo pawm kher lowang a chan chu i hmangaih zia lanna thil tih engmah a la awm lo a lawm ngai zawng hi mamawh lai a awm chuang lo a mamawh lo lai pawh a awm chuang lo a hmangaih erawh kan engtik lai pawhin kan mamawh ṭeuh si a tunah i duh deuh hian i hmangaih kan ti ve dawn lo bialpa a mamawh lo ani chuan pawm erawh hmeichhe pa ngai tak ani ang emaw a thinlung hne turin kan pui dawn cha em tih ka ngai tuah len zawk mipa te hi eng ang mi pawh ni ila hmeichhia kan duh chuan chapo thei an ni lo a min lo duh ve kher lo ani pawhin zah takin tawngkam pa ngai takin min chang turah ka ngai hmeichhe puitling te dan thiamla mi puitling ni tumrawh mi rilru hne turin i thil tiah i nunah i tum danah bel chian duala
inun na zir hma chuan hmeichhe lak tlak tak tak i rilru i hne lawang hmeichhe lak tlak kawak lo erawh bum chu i bum mai thei eng pawh ni se hmeichhe thinlung hne dan tha ber nia ka hriat ka hrilang che an kanem ani lowa rim tluk tluk ani lowa zui duan duan kher pawh a ngai lo an ngaih sang zawng va hriat saka chutiang a awm chu a ngai thin chumi tur chuan an hmangaihna love language va hriat a ngai hle love language chu mizo tawngin hmangaihna tawng tihna ani mai a mahse a awm zia tak tak chu a ngaina zawng a duh zawng a lawm zawng a lungawi zawng a hlimpui zawng leh a thinlunga a hmangaihna barrel chungkha theihna va hriat rukna hi ani chu i hriat chuah hlah chuan i tan inun kal zel tur a tan leh hmangaih ila neih zela tur ah te nupui pasal nupui ila neih hial hunah pawh nupui nen a inchian dunna ah pawh a la pawimawh em em zel dawn ani zawhna sawm pakua kum sawm paruk ka ni a hmangaih deuh ka ni a a tir chuan ka duh vanga ngai zawng pawh ka ni lo a ka thian ten an ti vanga ngai zawng ka ni chuan ka kawpa a hria a chuan kan in thena ka duh leh sia amah pawh in ka duh tih hria entin nge ka tih dawn min duh leh theih nan chana i duh a i thena i duh leh sia ani pawh in a duh chiah mahse a duh ve tawk thiang lo thei chiah sin ngaidam dil a i thiam lohna hril a a theih phei chuan intiamna nei rawh chutah a chan dan chiah chu ama thu thu ni tawh a duh leh chiah chuan i vah nei hle turah ngai ila bial nu bialpa ten an lo kawp hi thenkhat tan chuan na deuh mai nia tah vawng vawng theihna ani i lo upa lo a tun atanga ngai zawng i kawp ani chuan i la van duaina ani ve thei pathian i hmangaih a mahse a tan i rinawm lo chuan pathian tan a van dawn em i bialpa kha hmangaih thu i hrilh thin a mahse i rinawm lo chuan a thinlung a vana dawn em nang pawh chutiang ang bawk chuan mipa in a hmangaih thu a la hrilh fo ang che mahse a rinawm chuan si lo chuan i la tap vawng vawng mai thei rinawmna hi a pawimawh te nia in duhna hian in ngaizawna a hringa thil tih in hmangaihna a lan tir a hmangaihna chuan in neihna ah min hruai lut a mihring te laka pathian thuthung ro pui tak kan hlen thin chu pathian rem lut ani a siam ani chu wangin a duh danin kan in duhna atangin kan ṭan tur ani ngai zawng i nei ani pawh in i hmangaih ani chuan pathian hnenah lo khawih ah mah tluk luhpui na tur leh in nghahna tur awm lo pathian duh danin ngai zawng nei tawhla a duh danin in nei ula a duh danin chhung kua dinang chu helia mihring te hlimna kulpui vanram kan tem lawk theihna ber ani tih hriat ang che zawhna sawmhnih tleirawl kum sawm pariat ka ni a ka bialpa nen kum khat chu kan in zui hnuah kan in ṭhen a midang kan nei ve ve a mahse ka hmangaih che i bulah lo chuan ka hlim thei lo min ti a mahse tuna ka bialpa hian min duh sia ke chuan ka hmangaih lo entin nge ka tiang a hmasa zawk kala hmangaih sia mahse zu a in thin a duh hun hun ah min ninga mahse ka hmangaih si ka chhung te pawh in min duh pui chuang lo a chana zu in thin in thiam chu a pawih lem lo mai thei mahse zu in a buaina siam thin chu pasal a tan nei lo ram a ṭha zu in thin chu i sawi ang deuh khan an mumal lo a a changin an ti huam huam anga a changin an eng leh thut ang teng a mipa zu he lak tlak tak an vang khawp mai i chhung ten an duh pui lo phei chiah chuan i tih fuain i tih sual kan hengmah zawk i ngaih zawna a hmangaih kan tih te chu kan duh vang mai mai nia romantic love chau ani a i nghah nan hman chin i ngai lo chumi avanga midang nei thei miah tawh lo a i ngai phei chu a ṭha lo leh zual i hmaah thil tawn tawh i la ngah bawk a lungai mah tha che kun sam thum panga pawh i la tling lo a
be sei dang nei thei to lo ini box si lo eng po nei se tuna i bial pa i hmangai thei lowa in ngai ngota ma se i hmangai thei lo wanga i sei sial ngawt ani chuan a poi lo chu kan la ti zawk ani na tura chuan duna a in hmangaina a duhna hian hmangaina a hring lowa hmangaina hian duhna a hring zawk thin ani i duh tak tak hmaa hmangai i tum chuan a harsa reng ang chu mahse hmangaina awanga duhna nei tur chuan engemaw thil thleng leh thil tiin min hne puat a ngaia chumi tur chuan kan hmu thin chu hmangaina dik tak ani dawn sia duh mi a lo chu hmangai tak tak in ring lo la hmangai hnuah chauh i duh tak tak in ring rawh i duh zawngah in nghat lo la hmangaina ah in nghat ang che hmangaina tak tak chu tuna i nei thei mai in ring lo la thil tam tak hun tam takin paltlang hnuah chauh a piang thung dawn sia hmangaina hi kan duh lutuk a awm zia kan hriat lo wangin kan in bum tir si thin ngai zawng a bawi lutuk te hmangaina an bawi fo ngai zawng nei hma hian chakna duhna thlak lelna leh hmangaina te hi hriat hran tum phuat thinila a tha ngawt mai tunah bial pa nei lai i nei ani chuan i bial pa hmasa kha chu chhang hri lo mai rawh a rinlo lo thlak em mai in hmangai tawh lo ani lowa in duh tawh lo ani lowa in thena hmangaina tak tak lam chu sawi kai thei pawh ani chiah lo hmangaina dik tak chu voikhat pawh a rin hlelh awm lo chu wang chuan tuna mi nen khan harsana lian takin nei te ani lo chuan tha takin in ngai zawng ngula pathian duh dana in ngai zawn hi a pawimawh ber ani tih hi he mihring nun kawng chhuk chawah hian hriat reng tur ani ngole tun tuma tan chuan kan duh tawk leh ri leh phuat anga episode ngana kan rawn dah leh thuai ang viewer te kan video min a subscribe sak lo te kha min an subscribe sak ve turin kan ngen chuwa subscribe tih hmel hnuah khan notification bell ka hmetin all ah in dah dawn nia